ole chi bai le ve gule thon thu ka chiar ma in thil pakhat kalo soilok duwa ka shitlang hi are theilawa ka piklut tuka chu wangin ka ongai thlak alo shom dewani po in khongai takin min lo she thiam sham mai don nia mala hian norman rama lalram hausa ta kha chuan lal fanu pahni te chu an oma a upa jok eleni chu a mel tha hle a ma se ano pang jok selenai ero chu a mel tha ve vak lawa chu wangin a u eleni chuan an lal rama chuan mi te ngai vena hlo bikin ama chuan mi mit a fu thup mai ani chu mai ba ka chuan selenai chu lalin fa ata na alak ani boka lal chu alano pandeu lain ramthiang nim hlo tura ajin tumin fasha no pangkhongai thlak tak chu a mu fuwa chu selenai chu ani a lal chuan a khonga em awangle ama chu a fin jau em awangin fa ata na lak adu ta a ti chuan anram lama ashwai hota ani huna local zela lal enkol na le mangai na hnuaya chuan selenai te unaw chu an lo thang lian ve zela ama ero chu an pani chuan an mi zia ain person hle a selenai chu ain zir pein ataima a thokrim ema a fingin midang te angai sak thiam hle bokani chu wangin pa lal chu a falak laka chuan alomin ain chhir lo hle ani ama anglo takin a unaw nu eleni ro chu lal fanu ni ma se ami zia adanglam hle a anin hlein mi ti buai nuam ati ema anram injel bona thilvela ti chuan chete po in aril ru ape e ilawa chu mai chu anilawa chian thalo tak tak te anei che upoka ami zia le lal fanu ni chu ain me lo hle ani chu tiang chu an mi zia ni wangin lal chuan selenai chu aring jok lo theilawa a falak jok ni ma se anin pum khatel tela kumsom pariat atlin china pe chuan jamro relna atel turin lal chuan asom ta hiala chu chuan prime minister chu ati thinrim hle a selenai chu lal fadik tak ani lo chungin lal angche in athua khawin lal mi zia chu alavek mai bok si a chu minister ho chuan an ngai motlang hle a aru ka in mukhomin an soi ho ta hiala an jinga pakhat chuan alo soi ma sabera thil engi mo chu kan ti angai ani kan lal le afanu no pangjo khi hetiang hi an ni si chuan engtin nge poisa kan du anga tam kan nei theyang ati a prime minister chuan alo changa lungai ma tha che lal fanu no pangjo khi helal rama changa no chwa dan tur hi kasya lom alo ti a in ti thei takin anui vel huwa boka lal ti lawa chuan prime minister maxwell chu an lal rama thil ti theile thunei ber ani a chu thil engkim athunun the chan po ani reng boka athune na chu mang diklovin ruwa manna thalo tak asiam fo thina athil ti theina ti chak zual turin lal fanu eleni chu thiana asiam boka eleni chu fui porin aril ru lak ben dan tur athiam hle ani voi khat po maxwell chuan lal fanu eleni chu akawa ane na chuan lal fanu za engthil nge ti turin min du a hanti a lal fanu eleni chuan maxwell min hanshilte engwangin nge selenai a hian kadin mun hi anyam bik le kapa hian adwat bik ema aro relna a hial teltirin athuron te ala zel boka engtin nge hetiang hi ani thei ti in lung oi lo takin asoya apa le a unaw nu laka eleni ti thinrim chu maxwell an atumber ani reng boka eleni chu afui por sawa chu keipo in ka she thiam theilawani kalal fanu lalin thil zonga aron ber turle a ai o tu tur chu nangma hi ini zoka sin lalfa dik tak ini zok mai ba ka jam kai shwai tur hian theina le thu nei na inei boka sin ama ero chu lungai lola chanpui dan tur che kasya lom a hanti vela eleni chuan athu soi chu alonga event hle a chu engthil nge ni alo ti wata maxwell chuan eleni chu shilru in ti dan tur a shilta ani chu tiang chuan prime minister chual tak chuan ajwa manna thalo tak ti puitlin nan eleni chu man tangkai atum tlata lal fanu selena I a hno chwa theina turin thurwal puyatan adu ani anjwa manna ang chuan an che chanta a
lalin angai hlut em angun nam chu an ruwa selenai ru anga alan theina turin selenai pindana chuan an da ta ani aro em angun na ma bauti asya chuan lal chu athin jimin amang ang hle a sipai te chu mun tina ajon kwaltira atopa chuan anjin lo takin selenai pindana chuan an mutatlat mayani chu chuan lal chu ati thinjim zual hle selenai chu akau ngala anena chuan selena ka thinlung zong zongin ka hmangai chia itan hian enge ti lo ka nei engtin nge kangun nam du ber hi minruk sak thei jok ti injil runa takin asoya chung thilawang chuan selenai chu ashil hain amang ang ema lal hne na chuan chu tiang chu anilawani kapa diklo takin min pu zo kani ti in atap zoi zoya chu ti lai chuan maxwell chu alo injol vele vata lalber kala shireng mai tun hnai maya khan lalfanu eleninen thil enge mokan soidun lain lalfanu selenai hi ipindana alut lai kan hmu kan lorin dan chuan thil enge mo soipui tur che in alo kalani kan ringa amak hle mai hetianga tidwang ti hi tu in nge ring theyang ti in asoya lalfanu eleni po in alo chunjom ve sata chu adikani kapa alo ti vele lal chuan anthu soi chu oin selenai chu anna chuaka clear car fian rial taka chuan ama chawa turin ada tadai mayani achunga thil thlenga wang chuan selenai chu alunga in ashil hai hle boka enga tinge kapa khan minjin theilo le ti in angai to chulai muna chuan eitur eng ma lawa chu wangin adam kho chuan tur ngai to in ram hnuaya eitur zongin awak taringot maya afin na awang le mani a in engkol thei tak mi alo ni hlau awangin chulai muna pho chuan akho sa thei mai zela thlamuang takin ani tin hun chu ahmang le chanta ni khat chu lui kama alen kwal vela chuan lui chunga lungke ka kara satel tang chu azuk mu satel chuan tal chhuat tumin alo be ve na sa hle ma se achuak thei tlat lawa nula fel takani angin selenai chuan chan puya duwa abula chuan kalin ala chuak ta ani selena in achan chu awang chuan satel chu alom hle selenai bula chuan wak phein aka chu ahan anga thilchi a engrong chu achak chuaka selenai chu ahan en le achezia tang chuan satelina shildu chu selenai chuan alo she thiama thilchi chu ala hei hi ka hna ilom thu soinan min pe ki du ni mo ati satel chuan alu alo buve ngata selenai chuan soichom le kalom lu tuke chuan hei hi engthil nge ni thlai chi ni em ahan ti le adik ti lantir nan satel chuan alu chu alo buve le ngata selenai chuan ole acha kalom tak zetani tuna chuan tuipuya ikir le thei to ang film khur to la itang le pal hlawange ati ti chuan satelin thilchi apek chu selenai chuan le aphum ta engthil nge ani hria tha achak to hle ani achina tanga reilote atuk maya chuan entura awakal le chuan athil chin chu thingkung lian ema alo chang to rang ka chak thei tam tak chiar sen lo khopa tam chu alo ra tuar mai boka chu chuan selenai chu achongin ahlim hle ani selenai chuan thingkunga theira chu ahan lawa eta tuya ti hle amak hle mai hetiang em thei tu hi kala ngai lo reng atui tak zitani ti in hlim takin achong mol mola chu thei tui tak chu ti pundan tur angai tu angal boka amu te chu pai mai lovin leya chuan aching le ta reilote chuan an lo to le ngala chu chuan selenai chu ati hlim hle ani ti chuan selenai chuan theira tui chi chu kung tam tak anei ta a han thlir vela nuamati in ahlim hle chuti lai chuan ti dan tur thadeu mai angai tu chuak le ta heng theite hi zuari la achangu tang ti in angai tu ti chuan chu clear kara thingkung te chu kitin lungte siam nan ahmang ta khopui lama zor turin a theite chu akalpui ta ani selenai sumdon na chu a hlotling hle mi te chuan a theitui le danglam tak chu an lo ngai na in a shal thei ema chu wangin
reilo te a chuan sumtam tak kholin alo hausata em mai ani chutiang chuan hun alo kal zela kum khat nuwa chuan selenai chuan ram lian vak lo chu alei ve theita hiala chuta chuan in beng belin ama pual lal ram adin ve theita a zoi in mi puite po anlo tam ve tel tela lal ram nuam le hausa tak anlo ni ta ani chuti lai chuan apa lal ram lama ve thung chuan selenai thliar kara cheng tura a hno chuan hu khan lal chu alunga yin atar chakhle a risel na te po atlatnyam ve tel boka chu wangin ama chawa alal ram engkol chu thil har sa tak ani chauta a eleni chu ama puiturin arin mai angai don ta ani apa chaklo so ji a mu chuan eleni chu angai thalo hle apa ne na chuan I thachi amo kapa ti in azota lal chuan o ka tha ma se tu na tang chuan jam ro rel na thila hian itel tam ve deuh to anga yani tu na chuan nang ma hi ka nei chun ini to si a ti in eleni chu ashila eleni chuan o le ka sia ikapa minjing theyang alo ti wata ma se chu tiang chuan soi ma se elenin chu mo phurna chu a hlen the chu abe se om lo hle ani aparjin na le thune ta tamjok elenin achan hnu chuan prime minister sual takha athural puya an pahni chuan diklo taka thil ti in thamna te an la zel boka chu mai ba ka chuan prime minister chuan eleni chu thune na pum phlum chu turle lal chu pai thaturin a fui por chen boka voi khat po an pahni chawa anom dun lain chu thu bok chu maxwell chuan asoi chuak le ta a elen jam kai shwai tur hian hi ipa hi chu a upalutuk to ma iti velo mo I muang hian aro rel dan le thutluk na asiam dan te hi afing lovin atar a tel mai chu ni hi a hanti vela eleni chuan ni adi khop mai chu ka shialom ma selal hi ka pa ni chi a engthil nge ka ti ang ka shelawani ati a maxwell chuan chuta chuan buaina tura hleinem kan vai hian kan thlom vek chelom kan du chulal hi chol to se nangin ram kai shwai ve thung to la kan ti ni ti in asoi le ta a eleni chu ai ngai to buaina sa hle a zoi in maxwell thu choi chu a oi le tan ta a atopa phei chuan apalal thutleng chu sak chu poi ati talawani lal chuan du thlan tur dang anei lo wangin a fanuli athurwal puiten an du ang chuan lal ani na tang chuan abanga alal lukum chu hlipin eleni chu akhum tir ta ani chuta tang chuan eleni chuan ram chu akai shwai ve ta a ma se ani na taka chuan prime minister chuan adu tu in akwai hervel mai zoka achan chu jam injel bolna thilvel chu eng ma shiat anei tlat lawa chu wangin thunei na tak zok chu prime minister kuta chuan a omani anlal ram hlat taka hunrei tak a to wangin selenai chuan apa chu angai thin hle a alal ram ngel nget taka adin hnu chuan apa chanchin sha dan tur chu angai to chanta a general chu akawa a hne na chuan apa lal ram chanchin le thil thleng mek te wangai venturin ashela ti chuan athupek zomin general chu akal chuak ta ngala ni khatnuwa chuan general chu lo le in selenai ta na thuthin thong tak tur chu aron hona athil sha zong te selenai ne na han soi chuan selenai ril ru chu a khoi hle a makati em boka engtin mo ka u naw nu le prime minister chuan ka pa chulal ani na atangin an ban lui tiramo general hi chiang chi amo ti in azota general chuan oni elal nu je adik nge si ani lal vanu elani chuan norman jama ro arel me kani ti in selenai ne na chuan azoi le ta a selenai chuan oi har ati hle a awan maktak em dot ni se ka ti hle mai elani chu tiang mi chu ani karing phak lawa chin thil diklo engemo a nge ani general sipai te lo khomla norman jama chuan kan vakal don nia ati ta a ti chuan kal tur chuan anin buat sai ta a tu man an lo sha theilo na turin anin chei dang lama elenilal ram an va thlen chuan thei tui le danglam tak an zor thu an soya chu thu chu prime minister in alo sha ma in an ram chung an sum don theina turin
Selenai chuan poisa tam tham tak alo peloka hei hi itana ka thil pe kani hi prime minister khongain min pom sakla chuan Norman jama kan thei kan zor hi min phal sakang che ti in Maxwell hne na chuan asoya poisa tam tham tak a hmuta ka chuan Maxwell chuan alo lom hle a ole a tha e in theite hi atui khop mai dikta ka thil in ti don chuan champui che u kan chak mo tang chu ti in Selenai chu a changa apala ram chunga ami te ne na anlu the nu chuan Selenai chuan prime minister le Eleni paithak dan tur chu angai to ave tan ta a asipai te chu ti dan tur ashila tuna chuan in ti tur chu Norman jama anin hum himna anjal thuam da na mun poimo zong zonga in lu ju anga hei hi in che dan tur in kai shwaina tur ani hi general isipai te nen pan ngal ula kal khat chunga kan zo fel vek anga yania lal ina kan lu nu chuan in va in jing rengin lo om ula kathu pek in lo ngak don nia thil hamri in shiat vele in va in be ngal don nia achiangim atia asipai te chuan kan shia elal nu ze om ti in an lo changa ti chuan an ni na thupa mi hnuai nung jok anga an lem chan chu akal tluangin a hlo ding hle a Selenai ruam manna ang chuan a chen chu sarkar mi poimo angte chen khat chu kong khar veng tuwa te an changa Maxwell in melchia na thatak ane pui to awangin Selenai po chu Eleni muturin lal ina alut ve ta boka a in thupla ta wangin tu man an lo she theilawa Maxwell chuan Selenai chu Eleni hne na a melchia tir ve a hei hi Caroline kanjama theizwar tura local a chanchin ka shil to che kha ani hi ati a Eleni chuan iti tha e Caroline I thei kha kalau e to a atui dang lambi khle mai chuan tu na hian enga tinge min huturin ilo kala alo ti a Selenai chu anui chuaka ti chuan a mai khu na chu a hlip ta a mel dik tak an han mu chuan Eleni le Maxwell chuan makan ti in a thong na sa hle a Selenai chu thliar ka ra khan alatang reng tura an lo nga ya sumdong ani tamai te an ma a aronin lan le te chu mak an ti hle ani Eleni chuan makti a chongba nok nok chungin Selena nangmo engwangin nge enga tinge lo kala a hanti a Selenai chuan o ni e keima ka ni e engwanga Maxwell thu soi hi oya kapa pai thla thei mai nge ini zo tur che in kalau kalani hetiang hi ti turin ni lo sin har chuak cham te elen ti injil runa takin asoya Eleni chuan engtin mo kapa kan pai thla iti elo ni lo Selena he din hun hi engtika emo chuan kata alani thau thau dona kapa hi achak lovin au pato ema chu wangin kapa chan puinan ahun aya ma de win lal thu thleng hi kalwa maya lom alo ti a Selenai chuan eng chan puina nge mo isoile Maxwell thil swal ti hi chan puin jam hi optir ani jok lo mo hetiang hian thil akal zel ani chuan helal rampum pui hi athu hnuaya alada nge yang tite elen har chuak cham te itlai pal hlawangi o atile a Maxwell chu ain sum thei talawa alo tong chuak ta a hei hi chu ka in liam mai theilawa nilal nu za om athu soi hi o imia chuang che lal thu thleng a thut du awangin alo kir le ti achiang rengalom veng tu te u helai tang hian shwai chuak vat ra u atita a jang takin veng tu te chu Selenai man turin an lo tlan ngala ama ero chu Selenai chuan a hlau hmel lo hle a anui sang reng mai zo kani chumin hu chuan Selenai chu tan ina anda ta a Eleni om dana tang khan Maxwell an athununa ni ti a she chiang hle a chu ama Eleni chuan a she thiam mi alawani ti a she thei bokani tan ina alu nu rei vak lawa chuan tan in kongka chulo in hongin a general kha alo luta Selenai chu abia a nirei takani ekalal nu ati a Selenai chuan apoi lawania general ka tha e thil ton hlim om takani zo kalom kanjua man ang khan itizel photti ang ati a general chuan ole hlal nu ze om ti in alo changa Selena itan in akhung nu chuan Maxwell chuan atan hla om a om to lo ti a hria a Eleni paithak dan tur angai tuale chanta a Eleni hun po hi atop tu ani tuna chuan Norman jam hi kata ani tu ang ti in angai tu a
lal in a hol lian tak Eleni thutna a chuan sipai tam tak hruaiin akal ta a chu alo hmu chuan Eleni chuan makati hle a Prime Minister enga tinge sipai tam tak hi ilo hruaya in phatsan na a omem ni ti in hlau thong mel takin alo zota Maxwell chu intive takin anui huwa buaina tur omlo velal nu ze bang turing kadu mai cheni chuan helal rama hian keima in ro karel tu ang min lo do dal tum du chu aso chuang lawang tuna chuan sipai te ka thun huaya ka da vek tu ani inun na ero ka zwa saksha mangche ti in Eleni ne na chuan asoya athusia chuan Eleni chu achong hle a nang hiam min lo bum char ani mo Selinai Khan alo soi dikani nang ang phatsan tu kaloring che hi ka ti swal hle ani ti in ril runa takin asoya Maxwell chuan engtin mo phatsan tu ani idu dan chuan min han ko vel ta che tu man an chan thei chuang lawang che thu oi takin hle la ni mai alo tile a chu ti la chuan Selinai chu pindana chuan alo lut ve me ka engwangin nge I thu chu a oi kherang ni ti in Maxwell chu azota Selinai Oshia chuan Maxwell chu makti in aphu soka tan in atang khan engti kong ma in Selinai chu achwa thei alo ring mi alawani chu wangin mak ati ema engtin nge nang hi achwa thei jok ti in tong se chil nok chungin asoya Selinai chuan chu ilo be se mi alawani tiro adikem tuna chuan helal ram chunga ithil ti man hi ka mu tir ve to thung don chi ani atia Maxwell chuan chu engtin nge iti theyang sipai tam takaneya chuan I unaw nu po hi mole ti in inti thei takin anui vela Selinai chuan Maxwell chutiang chuan ilangai renga ni mo ti in anui chuaka general kanjua manna to ber chu I han chanang miang ati chui ngala general chuan Selinai thupek chu zomin aham rik chu aphora aham ta a ti chuan an hnunga ding sipai pali te chuan an fein Maxwell chu an tin ta thap maya chuan Maxwell chu achong le ta hle maya enga tinge engwangin nge ti in aphun mola Selinai chuan achani she du mo I sipai te hi kan thunun vek tolom hei hi lo hriang che Norman sipai te hi Norman ram tan le mi puite tan chau an thokang nang angram ti chia tum tu tan hi chuan nelovin tuna chuan I omna tur hmun dik taka I om to ang ati a ti chuan sipai te chuan Prime Minister swal tak chu an hruai ta a pindan chunga chuan Selinai te unaw chau chu an om ta a thil ni na tak a hmu fia hnu chuan a unaw nu chunga a thil lo ti to te awang khan Eleni chu ain chir to hle a ngai dam adil ta a Selena kaduam awangin kha phatsan tu kha kalau thural puya poi ka ti tak zetani min ngai dam sham ro o ati a Selinai chuan Eleni chu lo kwa pa in apoi lo ve unaw nu ngai dam min dil kher angai hle nem unaw kan ni lom ka ngai dam sa reng che lom tuna tang chuan Norman Ramdan I thei top chua tola thil engkim a thale vek mayang alo ti a ti chuan an unaw chuan an hlim dun ta hle a an pa muturin an kal dun ta ani chuta tang chuan Eleni chuan thil engkim a she thiam ve ta a an jam in jail bolna thil te chu angai to ve to in a injir na sa hle a anun chu a in thlak danglam na sa to hle ani chumi hnu chuan lal chuan Selinai chu lal thutlenga thutirin lal lukhuma akhum tira Eleni po chu Prime Minister tan an ruat ve ta boka an unaw chuan an ram chu hne takin an enkola an in lungrual ema chumi wang chuan an ram chu aral muangin a hausa tel tela mi puite po in nuaman ti in mitin chu an hlimtlang hle ani